Rom bung 12 chang khat leh chang hnih Rom bung 12 chang khat leh chang hnih Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Kan thu sawi turte a tifiahtu atan Presbyterian Kohhran Thurin pakuana i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawl hona a tel te, Krista Sacrament leh a thil serh dang vawn that te, a dan zawm te, tawngtai zel te, Lalpa ni serh thianghlim te, amah be ho tura inkhawm te, a thuhril ngun taka ngaihthlak te, Pathian malsawmna an dawn ang zela hlim taka pek ve thung te, anmahni ho zingah leh mi zawng zawng zingah Krista nungchang ang tih lan te, khawvel puma Krista ram tizau tura beih te, ropui taka a lo kal lehna hun nghah te hi a ni. Lalpana thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, Zaninah Bawngkawn Salom Branch te nena Teenage Night kan han hmang ho thei hi i enkawlna leh kaihhruaina kan dawn leh kan chan a ni tih kan hrih a, kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Aw Lalpa, kan Pathian, kan mamawhna zawn theuhah nangman min khawih nawn la, min siam thar la, min din thar la, kan hnenah nang nung leh thil ti theiin rawn inpuang chhuak ang che. I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Zaninah hian kan thusawi turah hian thupui hranpa pawh ka vuah lo va, thupui kan vuah ber chu thlarau lam infuih tharna tiin thupui kan vuah a. A chhan chu a chhungah hian thil chi hrang hrang rawn sawi ka duh avangin thlarau lam infuih tharna tiin a thupuiah kan dah a ni. Tichuan, then hnih ang deuhin kan then anga thenkhat lamah chuan tlema tleirawl lam hawi deuh hlek tin thalaite tan pawh kan mamawh vek lam kan hawi anga a then hnihna lamah hian tlema hemi a KTP huang chhung a rawngbawlna tur ang chi a rilrua han langsar zual deuh hlek leh tunlaia ngaimawh deuh hlek ka neih thenkhat te Ka rawn sawi lang anga chutiang ang chu i kan thusawi dan tur a ni anga thil chi hrang hrang ka rawn sawi dawn a ni. Tichuan hei tleirawl ah hian intermediate hi kan tel em? Aw intermediate te nen kan nia, intermediate thenkhat hi chu aw sacrament te pawh tunah chuan an la ni lo ang chu KTP member, KTP member ni lo te pawh in la awm nual mai a, engpawh ni sela i a tha vek mai a. Zaninah hian KTP member rawn kal khawm te hi zawhna ka zawh hmasak ber duh cheu chu KTP ah hian engvangin nge i tel ve tih hi zawhna ka zawh hmasak ber duh cheu chu a ni. Chu chu in rilru in lo chhang ta ula engvanga KTP ah hian tel ve nge i nih tih a hi. Thenkhatah chuan kan tel chhan hi a inang lo viauvin ka ring a. Member ni rual ka nih ve tawh avangin member ah ka awm a ni. Hruaitute an rawn kal a, member an rawn la a, member ni rual ka nih tawh avangin member ah ka awm a ni. Ka chhungten awm ve tawh rawh an tih avang ten ka thiante zawng zawng pawh an awm ve tawh avangin KTP member ah hian ka tel ve a ni, KTP hian ka awm ve a ni. Chutiang ang chuan chhanna hrang hrang hi kan neiin ka ring. Kan tel chhan leh kan awm chhana chu eng pawh lo ni sela a tha vek e, member a awm loh ai chuan. Nimahsela kan tel chhan tur tak zawka chu kan kum a tlin tawh avang leh kan thiante an awm avang ringawt a KTP ah hian tel tur kan ni lova. Rawngbawlna thalaite kal thalaite'n rawng kan bawl theihna tura kohhran kal tlanga Pathianin kawng min hawn sak a ni tih hriatna atanga rawngbawlna rilru pu a KTP ah hian tel tur kan ni tih zan inah hian kan hriat ka duh a ni. Chu rawngbawlna rilru tak taka chu member ten kan put loh chuan hun a rawn kal a, hun a rawn vei a. Chutianga rawngbawlna rilru pu tak tak lo te chu an zik tluak ngai lo va, thahnem an ngai tak tak thei lo va, inpekna thuk zawkah anmahni pawh an lut thei ngai lo a ni. Chuvang chuan KTP rawngbawlna a kan tel chhan a hi a pawimawh. Krista avanga he KTP ah hian tel tur kan ni tih zaninah hian kan inhre thar dawn a nia. Tichuan hei tunlaiah hian vei deuh deuh mai thil ka nei a, chungte chu ka sawi dawn a, kei sermon hi han ti deuh hluah hluah chi hi ka ni lo nia aw, min lo beisei hluah hluah ang e, khatiang chi kha ka ni lo a nia. Tunlaiah hei rawngbawlna peng hrang hrang a tam em em mai a ni. Nakinah tleirawl ho te pawh in rawn la lian ang a, khawvel hi a changkang ang a, tunah hian in kum a la tam ang a, rawngbawlna peng hrang hrang kohhran ni loah hian, kohhran huang pawnah hian nuam deuh, hlimawm deuh, zangkhai deuh, changkang deuh deuh a rawn la awm zel dawn. Chutiang ang chu tunah pawh hian in hmachhawn mek a, KTP member te pawhin kan hmachhawn mek a ni. Chutiangah chuan hun a rawn kal zel anga chungah chuan rawngbawlna kan ngaih pawimawhna tur chu Kohhran upa tena min uapna hnuai, Kohhran Committee ina min hriatpuina hnuaia rawngbawlna hi a tha ber a, a tlo ber tih hi in rilru a awm tlat se ka duh a ni. Chumi a nih vang chuan Kohhran rilru pu a nangmahni pawh in than len chhoh zel theihna tura ngaihtuahna tun atanga in sen hi a bikin tleirawl te a pawimawh leh zual ka ti a, tin KTP member te ah pawh hei hi thil pawimawh tak a ni. Upa ten min uapna leh Kohhran Committee tena min uapna hnuai ni lova rawngbawlna hi chu him tawk lo hi a awm thin a. Dik lo chu kan ti miah lo a, him tawk lo hi a awm thei a ni. Chumi a nih avang chuan rawngbawlna in kal zelna turah pawh Kohhran hnuaia rawngbawlna zela hi ngai pawimawh zel turin kan han inngen a ni. Tichuan, thil pakhat ka ngaihmawh em em leh tunlaia ka vei pakhat chu hei kum li kum nga vel chu ka sawi ve tawh, ka kalna apiangah thuhma ka nei a ni. Tunah chuan Synod lam pawn an ngai pawimawhin ṭan te pawh an la chho ta a, a lawmawm ka ti a. Mizo kan ni a, kan hnam ah hian chian tur a ni. Identity crisis an tia, mahni nihna zawng leh mahni nihna hre lo hi chu tleirawl ho te hi kan nia. Eng tak nge ka nih la hre chiang lo chuan in a ta e kan tihna a ni lo ni aw, in a kan ti lo, in nihna tak a hi in la zawng mek a ni. A chhan a chu limbic system a lo puitling ve tawh a, frontal loop a la puitling tak tak si lo a, kan rilru ngaihtuahna hian puitling a la pha lo a ni. Chung ang dinhmun a din lai chu a nia, role model, pilot model eng emaw idol ngaihsan zawng kan neih chuan kan ngaisang em em mai ni, khang kha chu nakin lamah ka la sawi ang. Tichuan, kan nihna zan inah hian kan chianna atana pakhat lek kan sawi duh chu KTP vai pum huapin Mizo kan nihna hian chian tur a ni. Chumi ni vang chuan Social Gospel lampang i va tui awm ve min ti ni mai thei a, Social Gospel a ni lo a, Biblical a ni hei hi, Biblical truth a ni. Hnamah hian kan chiang tur a ni. Ani chuan hnamah te a siam a, an tan ri te a kham sak a, a ti. Zaninah hian Mizo ah hian kan duh avanga Mizo a rawn piang hi zaninah hian tunge awm ang aw? Kan tleirawl ho hi thenkhat hi chuan zawt ila, ani leh piang nawn leh dawn ta la eng hnamah ngei pian duh ang han ti la chuan Korean in ti deuh ṭal mai thei ni. Mizo ah hian mahni duh thu a tumah rawn piang kan awm lo. Silchar vai vel anga pian chu in duh miah lo ang, Korean ang vela han pian chhuah chu in chak viau ang. Model nih te pian nalh hmeltha nih te chak miah su aw. Engmah ni lo a ho lutuk heti zawng hi ni mai. Chak chhan vak tur a awm chuang lo. Mizo kan nihna hian chian tur a nia, Mizo ka nia, Mizo tawng te pawh hi a kan kalsan khat lampang chu ka sawi thui lo vang. Tichuan Mizo kan nihna hian kan chiang tur a ni. Chu kan Mizo nihna a chu nakinah hian heti kan kal kan kal a, kan awm kan awm zel chuan a zuih zawng hian kan kal dawn tih hi hriat tur a ni. Thapa te, Alia te, Kumara te khuan he Mizo hi min hnum halh dawn lo reng reng a, min tihchhiat duhna rilru pawh an pu zawk mai thei a ni. Chuvang chuan Mizo nun ze mawi tak leh Mizo kan nihna kan chhuan em em thin he Mizo hnam hi Tun ang zela kan kan fertility, total fertility rate a hi a kal a nih chuan Mizo hi tiang kan la zuih ral dawn. Chumi a nih avang chuan zan inah hian tumah ka tih chhan lo cheu a lo inngaih bel lo ula, tute ngei nih ka hre lo, nupui pasal neih uar a ngai. Nupui pasal neih uar a ngai chumi avang chuan khawnge kan inruk tir teh ang tih lam a ni lo. Pathian leh a kohhran duh danin Nupui pasal kan inneih uar a ngai, piangpung kan tam a ngai, chumi nih loh chuan maw Mizo hnam hi a zuih ral dawn. Tunah hian a Presbytery ways in kan sawi lawng a, keini hi Bethel Presbytery kan nia, kan in aw kan inthen chiah chiah nang ni aw nen hian. Tunah hian kan total fertility rate chu. dan zawh kim atanga chhutin 0.8 a nia, member pumpui atanga chhutin 0.6 a ni. Expert ten an zirna ah chuan a minimum ah 1.8 a ni tur a ni. Chumi a nih loh chuan hnam ral tur tihna an ti. Kan Presbytery huam chhung bik atanga en chuan kan total fertility rate atanga en chuan Bethel Presbytery huam chin chu hnam ral tur kan ni tihna a nih chu. Chumi ni vang chuan kan pun theihna tura chuan Pathian leh a kohhran duh dana nupui pasal neih uar a ngai. Zaninah hian in awm em ka hre lo, branch hrang hrangah ka kal fo tawh, nula senior hi an ngap tuar vek tawh khawiah pawh hian. Bawngkawn khawlaiah a lo ding a, kangthelh motor chak lutukin hmanhmawh lutukin siren nen bell nen a rawn ri a, lo phar ding ngam tawh nula senior an tam. Hmanhmawh lutuk kangthelh motor rawn tlang pawh lo phar ding a, khawi lai nge kang a lo. Chutiang ang chi chu kan tam tawh a ni. Chuvang chuan zan inah hian kan sawi duh chu Pathian leh a kohhran duh danin nupa kan insiam ang a, piangpung kan tam angai Mizo hi. A Pathian thu he Mizo hnam a hi kan humhalh tur leh kan tun din tura chu a ni tih hi kan hriat ka duh. Chu chu a tir lamah kan sawi duh a nih chu. Senior leh senior a inpel a, an inpelh zawng pawn a ri tuar tuar tawh em tih ang chi te hi kan lo awm thup ang tih hi ka hlau a ni. Chuvang chuan i hmelchhe vanvawr thuai pawh tumah kan awm lo va, kan phu tawk hi chu an awm vek ang. Nula ho a bikin pakhat chiah advice kan peng cheu ang a, kum 35 in tlin tawh chuan de zeuh vawi khat chiah a awm tawh ang. Chu de zeuh chu in miss vaih a nih chuan ban tlang a ni tawh mai. Chuvang chuan de zeuh a awm chuan pakai ngei ngei ang che u. Umm, kha lampang chu duh tawk ang. Tichuan tunah hian kan ram in a mamawh chu maw? Tleirawl tha kan mamawh, enge a chhan? Tleirawl tha kan neih chuan KTP tha kan nei dawn tihna. KTP tha kan neih chuan Kohhran ban tha kan nei dawn tihna a ni. Chumi avang chuan zaninah pawh kan hruaituten Teenage Night an tia tleirawl ho te hetlai hmunah rawn tel turin an sawm cheu a, a tha ka ti, a lawmawm ka ti khawp mai. Tunah hian kan future leh kan hmathlir chu maw Kohhranah te, khawtlangah te, ram angah te pawh hian kan hmathlira chu nangmahni tleirawl ho hi in ni. Keini KTP ho te ti la kei chu kan over tawh a, KTP ho te hi chu an ni ang ang an ni tawh, zirtir te hi an har tawh nen luhlul ngalh tawh mai a. A, o ka ti tho tho hin ti ve tlat tawh. Chuvang chuan nangmahni tleirawl tha hi nangmahni ho a hi kohhranina a mamawh chu in ni tlat. Chumi avang chuan tleirawl tha hi kan neih a ngai. He Salom kohhran pawh hian a mamawh chu thil dang a ni lo. Pathian tanpuina zarah Thlarau Thianghlim thil tih theihna in tleirawl tha angah chuan he Kohhran hi a chhang zel anga Kohhran ropui tak a la ni dawn. Hruaitu tha tak tak in niang hei tlarhma ho te pawhin a kinah chuan Kohhran u nu te in la ni anga, a mipa ho te pawh Kohhran upa te in la ni anga, chutiang ang tur chu in ni. Tin, ram hruaitu tur pawh in nia nangmahni ho hi officers tur in la ni a, nakinah chuan politicians tha tak tak, dawt sawi ngai lo politicians in la ni ang a, eiru ngai lo officer in la ni ang a, chuti ang mi tur chu nangmahni ho chauh hi kan nei tawh. Midang ho chu kan nih tur ang ang kan ni zo vek tawh a ni. Chumi avang chuan zaninah hian in mamawh tak tak nia kan hriat te kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan tleirawl tha ni tur chuan ruihhlo lakah kan fihlim a ngai. Hei tunlaiah video viral tam tak a awm a, a fentanyl chuti khati a ni, ni lo, ni e, ni e tih a ni lo tih inhnialna a tam. Eng pawh ni se khang ang zawng zawng kha chu thu hranah dah ang. Inban phakah hian tunah hian ruihhlo hi a awm reng. Chumi avang chuan tunlai tleiraw hlo te in van duaina em em a chu. Nangni ho hi Generation Z an tih, digital native an tih zinga mi in ni a. A chhan chu in nun leh heng digital mobile thil kan tih ho zawng zawng hi inzawm tlat a ni. Chung ang zawng zawng te pawh chu ka la sawi anga in khawih ve tur ni, in hmang ve tur a ni. Nimahsela tangkai a inhman a ngai a. Tunah hian ruihhlo ti thei mai dinhmun a ding risk factor a awm chu kan tleirawl ho hi in ni tlat. Risk factor a ding chu eng atang nge kan teh kan tih chuan ruihhlo awlsam taka hmu thei te chung ang chu nangmahni hi in ni. Tun ang lai chuan mobile phone an kheuh neuh neuh a, door step deliver hi an ti vek thei tawh maw tih mai tur hi a ni. Chumi mai piah lamah chuan ti mai thei dinhmun a ding chu hetah an thlahtute tang zela genetic thil inthlahchhawn zela ruihhlo ti thin an awm em? Tin, chumi piahah chuan an thian kawm te a zirin chungah chuan risk factor a ding hrang hrang a awm a, chungah chuan point pakhat chiah ka la chhuak ang a, awlsam taka ruih theih thil hmu thei dinhmunah tunah hian in ding tlat a ni. In ngaihtuahna tak tak in sen chuan awlsam takin hmu thei. Chuvang chuan risk factor ah ti mai thei dinhmuna in din avangin in nun hi in inven that a ngai a ni. Ruihhlo hi a pawi em em a, kum sawm, 20, 30 an nghei hnu thleng pawh hian anmahni ah hian tuarna eng emaw harsatna hi a la thlen a ni. Chumi avang chuan i tleirawl lai atang hian ai i tih ngam a ngai ruihhlo lakah hian ka duh lo. Ai kan tih ngam hi a ngai a ni. Hei ruihhlo hi a pawi khawp mai a, addiction chungchang kan sawi lawk nga, brain occupation an tia thluak a awm hi a nia. Ruihhlo hi thil dang a ni lo a, thluak a ngawl ve na hi a ni. Bible in kum 2000 kal ta vel khan a lo sawi ta, nangmahni sual bet tlat chu i dah ve ang u, keimahni sual bet tlat chu i dah ve ang u min ti hnawk apiang keimahni sual bet tlat chu hetlai thluak a cham hi a ni. Chu chu tunah hian tleirawl ho hi a bikin in stage hi experimental stage an tih zingah la tih ngai loh ti chhin chak in ni a, in la tem ngai loh, in la khawih ngai loh, in la tih ngai loh tih chhin chak chumi stage a awm chu in ni. Chumi ni vang chuan thil tha lo i la tih ngai loh tih chakna nangmah hian a awm dawn. Nimahsela chuti rana i hun rawn kal zel tur thlir la, tuna i tih chak ngawih ngawih hi ti ta la, Kum 10 rawn ral leh ta se, i review i en let leh anga, kum 10 a ral hnuah tuna i thil tih chin hian eng angin nge nangmah hna thawk dawn? Chu chu i ngaihtuahna atan i sen leh i kawl tlat a ngai a ni. Damdawi hi vawikhat an tih chuan kanzan zuk te, a ruihtheih thil an tih an thil chi hrang hrang a ni ang. Tunlaiah chuan Kei aiin in hre zawk ang a, lit an tia, gravy an tia, thil chi hrang hrang an rawn ching chhuak. Heng zawng zawng te hi maw kan nun tichhetu tur a ni a, changkanna a ni lo tih hriat tur. Hei tun ang laiah kan zan uar khawp mai a, tleirawl bikah tun hma atangin kanza hi kan hmel hriat tawh a ni. Nimahsela tun kum kum riat kum kua ka sawi sual mai thei vel atang khan tleirawl te hian a rawn A lar thar leh intiteng a rawn lar thar leh nasa em em mai. Hei enge a chhan tia zirchianna pakhatah chuan rappers ho influence a ni. Khawvela mi influence, influential bera an ngaih chu rappers ho hi an ni tlat mai a ni. Nangni pawh in music ngaihthlak tam hetia kan en vang vang cheu hian rap in ngaithla nasa in ka ring. Rap te hi kei enge maw mawina le ka tia. Sound track nena recitation sawi ni mai hian ka hrian ri zuah zuah. Enge aw hetiang ang ho te rappers ho te in lo ngaihsan em em an hmui a chhah em em a an hang em em ringawt a, hmeltha in tiam an le tih te hi ka rilru hian lo awm thin a, hmeltha in tih chuan kan kawmchhak ah pawh khian Jharkhand lampang product dumka ho an tam mai a hmui chhah deuh deuh a sam kir chit chet eng eng emaw. Heng ho rawn influence hi a ni an tia, an music video an rawn zukhu tual tual a, tichuan an bandana te an rich band ah te an t-shirt ah te a hnah an rawn print a, kei chu a hnah hi mawi ka ti a ho e, iron rod a mawi daih zawk. Kan hrilh ang che u, tunlai chuan weed an rawn ti a, a hming an rawn phuah danglam vang hian changkang ah kan ngai a, a changkang chuang lo, kanza tho tho a la ni. Kanza hi maw tleirawl hian kan tih kan first step chu a ni tlangpui zel. Chuvang chuan lo ngai sang chu u aw, kanza hi kan hrilh ang che u nga maw, kanza hi bawng pumpui na damdawi a ni. Hetlai tun hma chuan hetlai briquette velah hian thapa te an awm thin a, kanchha te an awm thin a, an bawng in bulah chuan kanza kung lian pui pui an nei deuh vek zel, a chhan enge kan tih chuan an bawng kha a pumpui a nat hunah an pe thin. Tun ang laiah chuan intih changkanna maw tia kan kan mit an vual deuh tap a, pa riauah hian an inngai a. Kanza zu nasa reng reng hi maw biak tlak an awm ngai lo. Thli hian anmahni chhem nui ver ver mai a ni. Chuvang chuan ngaisang duh reng reng suh u. Chu chu kan bul tanna a nih hlu vang a nih thin avangin kan sawi nih chu. Tichuan ruihhlo tih tur tam tawh kan thluakah hian khami vawi khat a lo tih khan a nawmna kha hetlai kan thluak hian a lo chhinchhiah ta tlat mai a. Dopamine hi kan thluakah panga paruk pasarih vel awmah lo chhut ta ila. Tichuan kha ruihhlo a lo tih chiah khan kha dopamine ah kha a rawn pung ta fak a nuam a hriatna kha. Tichuan nuam lutuk khan reilote chhung a lo awm a ni. Chu nuam a hriat tak mai chu circuit memory in a lo save ta a, chu nuam a hriat a chu a thluakin nuam a hriat a chu A taksa khan rawn awm leh se tih a duh a ti chuan a hriatna thazam zawng zawng a thawn chhuak a, he a taksa hi chu nuam ti leh tur chuan a rawn che chhuak thin a ni. Helai thluak atanga hnathawh a nih avang heti khan a ti a ti a ti ti a problem drugs user a lo nia chutah chuan dependency a rawn lut chho a, addiction, ngawlveina a rawn lut a, chu ngawlveina a luh tawh chuan inchhanchhuah hi a harsa tawh em em a, a theih loh ni lovin a harsa tawh a ni. Chuvang chuan chutiang ang dinhmun inthlen ve hma chuan ruih theih thil hrim hrim hi Krista avangin ka ti ve dawn lo ti ngam ula kan duh a ni. Daniel-a kha kan hmu a, Lal chaw leh uaiin te chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat. Khatah khan Lal chaw kha enge a pawi em em na in ti ni maithei. Milem bia an ni a, tichuan lawmthu sawina atan Lal chaw Sa a kha inthawina atan a then an hlan thin a, chutiang ang chuan anmahni Pathian biak tan khan an serh ve thin a ni. Chutiang ang rawng kai a nih vang chuan Pathian nung betu tan chuan ei mi a ni lo va, chumi hmanga intih bawlhhlawh loh chu a tum tlat. Chuvang chuan zaninah hian kan tleirawl te pawh hi ruihhlo lakah hian infilim Tlat hi kan duh a, chumi tur chuan nangmahni pawhin in tum tlat a ngai a ni. School in kalna ah, thian in kawmna ah hmuh tur a tam lutuk. Chung hunah chuan kei chu ka ti ve dawn lo tih ang chu. Video rawn viral te in hmu em, an khawngaihthlak ka ti sin. Kei chu ka ka hmuh hmasak ber chuan ka rilru hi a na lutuk. Rawngbawltu ka ni, an hnenah hian chanchin tha ka hril tawk lo man le tih hi ka zawh ka inzawhna a ni. Khatiang ang ringawt tur khan Pathianin a siam bik lo. Nimahsela mualpho thei ang bera mi zawng zawngina an awm dan mawi lo an hmuh theihna tur atan khan enga tinge tarlana an awm bik? Ruih theih thil chu ti lo sela chuan khang an rui hmuh tlak loh laiah kha keini pawhin kan hmu miah lo ang, nangni pawhin in hmu miah lo ang. Chu chu ni ruih theih thil chuan taksa zawng zawng a khawih che vek a, taksa mawina zawng zawng leh duhawmna zawng zawng a khawih che vek a. Chumi hnuah chuan mualpho taka mite hma a tar ran a, chumi piah chuan chatuan hrem hmuna hnuh luh hi a tum a ni tlat. Chumi a nih vang chuan zaninah hian tleirawl hote hi he ruihhlo lakah hian fihlim zel turin Pathian hmingin intiam ula kan duh a ni. Aw, sawi tur a tam khat lai kha ka sawi chuan e tam lutuk ka sawi tawh lo ang tichuan Pakhat chiah ka sawi leh ang, ka sawi tawp dawn tihna a ni lo ni aw, a thenkhatna kan zo teuh, thu hma a nih kha kha ang kha. Sex chungchang hi kan sawi lawk teh ang. Mizo te hi chu a buaithlak, sex education te kan han inzirtir a, kan han sawi dawn tan a, i ler kan han inti nghal ringawt a, ler lam a ni lo, kan inzirtir a ngai tawh. A bikin tleirawl te, a puitling lampang te tan pawh a ni vek. A ru lang rawng rawngin ka sawi ang a, hei tunlai tleirawl te hi chu in frank em em a, nangmahni hi in lang tlang em em a ni. In zirlai te pawh hi lo zawt ila, exam hi ti tha em? Aw ti tha e. Keini hun lai te chuan kan tih that viau pawh hian ti tha vak lo te hi kan ti, tunlai chuan aw ti tha e, mahse a tha, lang tlang hi a tha a ni. Chumi ni vang chuan in dawnsawn thiam zawng tak pawh hi thil a ni ang tawp tawp a sawi hi ni vang ka sawi ang a. Tleirawl laia hmangaihna kan tih, kan star ngawih ngawih, kan duh ngawih ngawih te hi tleirawl lai hian hmangaihna tak a la tling lo. L-o-v-e, love, kan tih hi la tling lo. Infatuation, induhtawnna mai mai chauh a la ni. A chianna chu kar hmasa hmasa leh lawkah i star ngawih ngawih awi ha i tih kha. Kar hnih kar thum vel a rawn liam leh a, leu luau a i ti ti leh tho. Chumi vang chuan hmangaihna tak a la tling lo a ni. Hmangaihna latna tham pawh in la ni lo, in la te lutuk. Chuvang chuan hmangaihna ah lo buai suh u. A bikin hmeichhia mipa pawh a ni vek tho. Kan hlutna leh kan mawina chu maw kan virginity hi ni tih hriat tur. Chumi a nih vang chuan i tleirawl laia i hmangaih a mawi tih hnenah khan inphal rai suh. Pathian leh a kohhran duh dana nupui pasal i neih hma chuan sex hi hmang suh ang che. Chu chu Lalpan min duh dan a ni tlat. Hmangaihna tak tak in la thleng pha lo a, induhna, induhtawnna chauh nangmahni hian a la awm. Chu chu rei lo te ah a reh leh mai a ni. Pathianin a min duan danah nupui pasal nei turin min design alawm, min design dan a ni alawm. Nimahsela a hun a awm. Chumi tur chuan i nun hi Krista avangin inveng rawh. Ngaihzawng neiah pawh fimkhur rawh. A nih leh ngaihzawng chu engtikah nge neih hun? In rilruin zawhna in neih nghal hun a awm lo. I nu tena an phal hun hun kha, i pa tena an phal hun hun kha ngaihzawng neih hun chu a ni mai. Chumi hma lo ler viau loh tur tihna a nih chu. Chuvang chuan sex ah hian kan fihlim tur a ni, Pathian avangin keimahni kan inserh thianghlim tur a ni. Ka sawi thui lo vang. Tichuan kan sawi duh pakhat tela chu LGBTQI plus te tunang lai chuan AI plus te awm leh tawh a, an rawn intih eng emaw vela an nep ropui. Tiang te in lo ngaisang ange. Ngaisang suh u. Lo follow te emaw, lo support te emaw in awm em? Pawi vak lo a hria te emaw hei tleirawl camp te, tleirawl hetianga rawngbawlna kan neih dawn chuan hun a va kal duh e, Pu Ruatfel ten oil an lo pe nen kan sana hi a vir duh emai. Survey hi ka nei thin a, chungah chuan tam tak hian maw hetianga mahni anpui kawp hi pawi an ti tlat tawh lo. Nimahsela, an nin pawi lo ti lo mahsela Bible hian pawi a ti em em a, chutiang ang mi mipa leh mipa in it a, hmeichhia leh hmeichhia in it te chu maw Rom lehkha thawn hian a sawi vek a, zahthlak taka hur phalin Pathianin a hawisan a ti. Chuvang chuan Bible in a duh lo. Tun hma chuan Tawng mawi lo ni lo sela tlema mipa nu deuh te pawh kan hun lai chho hmanlai tangin an awm alawm. Hmeichhia tlema han pa deuh theng te pawh an awm alawm. Nimahsela khang hun lai zawng zawng khan maw anmahni anpui an ngaizawng kher lo. Kan vengah pawh khian a awm alawm. A hmel han en mai leh tawng vel oi Lalma eng hi min ti duai zel. Mahse fate nei ve vek. Nupui a nei a, fa pathum lai nei fel tak tak an ni. Tun ang laiah chuanin anpui ngaihzawn kher hi an tawn te intih mak danglamna a nia. Chung avang chuan heng ang zawng zawng te intleirawl lai atang hian Bible in a duh lo a ni tih hriatna hi than lenpui ula kan duh a ni. Bible kalh tlat a ni tih hi inrilruah lo awm se ka duh. Chungte chu kan sawi nih chu. Tichuan. Kohhran leh khawtlangah te hian kan theih leh kan phak ang tawkin kan inhmang chho zel tur a ni a, ai upa zah te hi kan tih tur a ni a. Tichuan nu leh pa thu awih hi Pathian thu awihna pakhat a ni tih hi hriat tur a ni, nu leh pa te thu awih tur a ni. Tichuan a dawt leh chuan kan ti teh ang. KTP huang chhungah hian rawngbawlna chi hrang hrang a awm a. He KTP rawngbawlna huang chhung hrang hrangah hian enge i ngaih pawimawh ber? Chu chu zaninah hian inkhawm ho te hian inzawh ka duh a ni. A eng program ber hi nge, a eng lai tak hi nge kan ngaih pawimawh ber tih laia hi. Chu chu nangmah lo inzawt la, nangmah lo chhang teh. Chuta tang chuan i thlarau nun hi nangmah pawh i inteh thiamin ka ring. Tunlaiah KTP kan tha, kan thil pek a pung, a lawmawm, thil pek rawngbawlna pawh thahnem ngai zel ang u hei ai nasa hian. Nimahsela kan thlarau nun hi pung ve rawh se. A hlimhlawp leh eng emaw a huau huau ringawt hi KTP rawngbawlna tur a ni lo. Daiah te lam lianah te kal ula, chanchin tha hril rawh u a ti. Ka ina khah theihna turin mi rawn sawm rawh u a ti. Chu chanchin tha hril a chu i ngai pawimawh em? KTP ten kan bat leh kan tih tur Lalpan kan kova a nghah chu chanchin tha hril a ni. Chanchin hre hrilh tih vang hian missionary ah khutah vai ram lamah ka zu kal teh ang amaw, khawiah maw kan feh chhuak ve teh ang tih lam a ni lo. I kiangah, i thenawmah, i kawmthlangah Pathian hre ngai lo ruihhlo avanga harsatna tawk an awm em? Inkhawm ngaihsak lo mi an awm em? Chutiang ang mi hnenah chuan Lal Isua chanchin hi tawngkam khat tal i sawi ve tawh em? Chu chu KTB ten kan intehna atana kan hman a ngai asin. Tun ang lai chuan mang an thla ka ti leh rilrun a thla ka tih thin chu maw? Member hla te, ruihhlo in a tihbuai te, ruihhlo avanga harsatna tawk te, hmusit tawk lek a ke ṭi pi te hi kan tam lutuk tawh. Chutiang ang mi chu chunglam tan chuan tenawm an nih ve tho ka ring tlat. Chumi ni vang chuan hmangaihna nena rawngbâwl turin Lalpan khawvelah hian min dah a ni. Chanchin tha hrilh hi i ngai pawimawh ang u. Kan program hrang hrang te kan ti ang, variety show te pawh, program te pawh kan nei ang a, hlim takin hun te pawh kan hmang ve ang. Sport te pawh kan nei ve ang a, kan intihlim ve ang. Chung ang zawng zawng chu a behbawmah dah zawk ila, a bulpui ah chuan chanchin tha hrilh hi i ngai pawimawh ang u. Member hla te hnuh hnaih te hi i ngai pawimawh ang u. Chu chu a bulpui tur leh kan main train kan kalna tur tak a kawngpui zawk a ni tih hi zaninah hian KTP member te hian kan hriat thar leh a pawimawh ka ti a ni. Tichuan a dawt leh ah chuan kohhran ngaih pawimawh. Tunlaiah thalai inkhawm a inkhawm tam thei em em. Nilai zan. Inrinni zan, Pathianni chawhnu vela inkhawm tha lai phai leh duak kohhran kan tam tawh em em. Zaninah hian KTP active member nilai zan inkhawm tum miah lo kan awm em? Sunday School zirtirtu ni ve al. Bible leh hlabu nena Sunday chawhma vel chuan ti ve at at ziah. Nimahsela nilai zana biakina hmuh tur awm miah lo kan awm em? Chutiang kan awm anih chuan a ban theitu chu ka ni miah lo. Mahse inthlahrung hle rawh u ka ti. A zahthlak. Kan zirtir naupang ten enge kan nun an hmuh ang? Kohhran inkhawm kan ngai pawimawh tel lo a nih chuan maw KTP active member kan la tling lo. KTP leh kohhran hi sawi hran theih a ni lo. Chuvang chuan kan zavai hian thalai tleirawl te pawh a ni vek tho. Inzirna tibuai lovin kohhran inkhawmah hian a tel thei a nia. Kan zirna tibuai miah lo hian a tel thei a nia. Chungah chuan Kohhran inkhawm te, Kohhran thil tih hrang hrang te hi ngaih pawimawh tur a ni a, Kohhran hi kan dah number one tur a ni. Chumi zelah chuan kan thlarau nun hi a lo thang lian mai a ni. A ni leh zawhna hetiang inzawt leh ta ila, ka sawi zo tep tawh, umm, lo tang fan fan rawh u, kei pawh ka hrawk a kham tawh tho a nia. Zawhna inzawt leh ta ila, khati tiat i nihna tur atang atan khan engtik nia i chaw ei ber kha nge i than lenpui? Sangkhat zakua 86 December ni hnia ka chaw ei kha ka lenpui ber ti theiin awm em? Thenkhat ho hi chu sangkhat zakua 65 vel ti daih kha in awm tawh lo maw? Enge i than lenpui ber? Sawi tur a awm lo tiraw? Nitina chaw kan ei hi kan than lenpui chu a ni. Chutiang ang chiah chuan Kohhran inkhawm a rau lo chuti kha tih hlawkna a awm lo kan ti ni mahsela maw Kohhran inkhawm apianga kan lo inkhawm ve tlauh tlauh kha kan thlarau nun puitlinna chu a lo ni tlat. Kan thlarau nun than lenna chu a lo ni tlat. Pathian biakinah kan va kal a, Pathian fak hla pakhat kan va sa chhuak pawh hi hlu lutuk. Inah awm ila maw, Pathian hla sa lo tur hi in tam em mai. Zan inah pawh hian ka ti alawm. Pathian hla sa lo tur hi in tam lutuk. Tawngtai lo, in rawn luh tir a, in hang kun zawk, Aw Lalpa, Amen pawh ti mah ula, a tha tho tho. In rawn luh hlim a, in kun zawk pawh hi maw in lamah awm ula chuan Pathian hming lam lo tur hi eng emaw zah kan awm ka ring tlat. Chumi vang chuan hote hi kan nun than lenpui a lo ni. Chuvang chuan Kohhran dah number one a ngaih pawimawh tur a ni. Tichuan thalaite leh social media tawi teh chiah ka sawi tawh ang. Thalaite leh social media, tunlai social media khawvelah kan awm. Social media i hman danah fimkhur rawh. Zan inah hian kan browsing history vel han en ila tiraw, in en sak ta ila, Jesus lo ve hlawm ngawt ang chu. Social media hi maw hman tur khawvel changkanna ina a rawn ken nia kan hmang ve ngei ngei tur a ni. Mahse a tha zawngin hmang rawh u. Hei tleirawl te pawh bikin kan zirlai puitu tan te pawh hman thei nia aw. In homework thiam lo eng emaw question te pawh kha han ti zeuh ula a rawn tlep thla tuar mai copy zeih zei ni tawh mai. Thlarau lampang inbuatsaihna atan pawh hian hmang tangkai tur game khelh nan ṭi rit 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 kan ti reng ringawt nileng mai te hi hmasawnna a awm lo. Tin tun ang lai chuan FB model, IG model, ah Twitter model kan tam lutuk te pawh hi a tawk tawh nih belh tawh suh u. A zahthlak hnam angin kan mual pho ang tih te pawh a hlauhawm a nia. Thlalak i post pawn nakina kum 30 hnuai en let leh ngam tur post ang che. Chu chu i inchhir lohna tur a ni. Chuti chin chu ka sawi ang. Tichuan kan Bible chhiarah khan chung zawng zawngah chuan a khaikhawmna atana kan sawi duh chu Thlarau lamah hma kan sawn a, rawngbawlna lamah hma kan sawn a, Krista tana nghet taka kan din theihna tur atan chuan he kan taksa hi kan hlan tur a ni. In taksa chu in hlanah ka ngen a cheu, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Hetlaia Paula'n rawngbung 12 taksa hlan chungchang a sawi hian maw, Aw Lalpa i hnenah ka rawn inhlan e, inhlan thar ang u tia kan va inhlan satliah ringawt hi ni lo. Keimahni chanve tel miah lova Pathian tana inhlan pumpu hlumna Paula hian a sawi kher kher. Vawiin kan hun hman liam ringawt ta en ta ila, vawiinah ringawt khan i duh zawng enge i tih? Pathian duh zawng enge i tih? Keimahni chan hi a la tam lutuk a, keimahni lamah hian chung avang chuan kan thlarau nun a kang thei lo a ni. He kan taksa hi Krista tana inhlan pumhlum turin Lalpan min duh a, chu chu thupek min pek a ni. Chuvang chuan he kan taksa hi Pathian tan i hlan ang u. Chu chu kan rawngbawlna awm reng a ni a, kan thlarau nun hmasawn zelna tur pawh a ni. Lalpana thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se.